Japan Rama office pakhata chuan an manager chuan a staff te chu an khumin an hna thattok lo thu a hril piap a amai ro chu an jinga mi Nula Hmel Thatak Aiko laka ero anem le hle loisi Aiko zok chuan thil tisual ve thin mahse an pu chuan hau ve phalmi lo ni in alang staff dang te chuan an thik thei a engang point thok thama se atopa an pu chuan Aiko bok chu adu sak le tho thin wang ani office pon lam thleng point Aiko chuan mi biak that le ngai nat a hlo zela an office lunch ei huna po ama chau chuan complimentary pudding adong big train an office ban nu chuan salesman pakhat hian an product pani chu a thlonin a pebika midang zong tan chuan pek khat mi pani in anin man trom angai ani a hmel that le piannal wang chuan Aiko chuan du sangna adong mol ani bere press conference a chuan Japan Prime Minister loading chuakin an ramsum le paidin hmun atlak niam na sat thu aron soya an harsatna sukyang turin dan thar an duan thu le atul anga kalpui zui nga lan tum thu aron puang bok an dan siam thar chu beauty textia kovin ramchunga Nula Hmel tha in chian choi hnemang an dan thar chuan dodal na atok nga la meichera be na le en thanna ni ti in mitam takin an rorel tu te chu an dem ngal an prime minister ro anung tol du haulo Nula Hmel tha te hi chuan khoi hmuna po lom le ngai sak an hloa an tan sum le pai tho chu a ol big ani chuti laiin hmel chebok tho chu nei tlem box si te ne na huang khata da chia in zan reng choi tir hi affair lawani ti in aron soi chun zom dap dapa chia ol ruk tum te chuan shremna an ma chon ngai tur thu atar lang bok ni emaw ti aral hnu chuan Aiko chuan beauty salon advertisement atan model atang tura somna adong nol mai a thopui te chuan an thik le ta ma an kalsan ta dayani newspaper at chuan beauty text chungchang te chu an trial chuaya lunch an eizo chuan Aiko thian te chuan an thil eina man Japan poisa a yen sang khat chuan pe a amero chu Aiko pek ve hun lo thlen chuan cashier chuan scanner ma adin tir ta big tlat mai an khol chuan an hmel that dan uluk takin alo te a chuta tang chuan an text choi turzat computer in alo chu zel don ani Aiko chu an khol chuan an analyze wangwanga chuta hmel that dan chu level 2 na da in text po za som ni zet a char sta ani chu a thian te sang khat choina sang khat zani laia pek phata anu dewa chuan tui bottle a leile a midang aya a pek tam tak zel awang chuan alung oi to chi alo amang bokin an khol chuan nula dang te po chu an hmel that dan lo endik zela a then chuan text za som thumlai te an choita ani news reporter te chuan mi sang interview puin an chialak thar chanchin chu an zot kuala mi puinol pui chuan than ti hle papakhat chuan a hna tan Nula Hmel thatak tak a hire thina wangin sum tam tak a seng thina text an choi hnem tir bik thin po chu an phu hlia hle tin alo comment ani Nula Hmel van tlang tak pakhat chuan tlema in hmel thadeu ho hi chu anin du theilu tuka taxi a tam thiang ber choi tir zel to ro tin alo sei ve bok danan lek ko ma chuan do dal tu tam tak anei na nga an han en chin ta ka chuan mi puinol pui chuan an ngai dan an thak to vek mai ani hlo lak ni alo thlengta Aiko chuan lom takin chek chuan hongale a hlo lut za ta hmu vele a hmel chu hmu thein adur ta khup mai a hlo chu thladang a in alo tlem duai maya an manager hnena chuan lungnur takin ava complain kal rup mai ani an manager ero chuan an thlohloa po za a somni chu beauty texa an kat thu alo hril le ta then maya ama thiam lo po ni lovin an sarkar thu chuak zok ani thu uluk takin alo hril fia bok thlem lung oi ram tumin man vele lunch tree ta in tiam tangota Nula Hmel tha text joint em big ta chuan banar kengin lung oi lo na an lan tir tran ta chia joina office a kalin staff ho chu an watong ta ani staff ho chuan an sarkar thu chuak ani miaw wang chuan engma ti thei an nei lo thu le homai se an tan a that jok tur thu an lo sila Aiko ero ala min chuang lo staff chuan an hmel that wanga du sakan hlo thin zia te in ngai tuale ta lungdam taka ho turin a hril le a chuta Aiko
chu in ngai tua chun zomin ate te tanga hmel that bi ka wanga du sakna adun na sajia chu a hre chuak tanta ani ano pan lain pangpar khoina pot atike pala no pangdang amanga chasual te chu an hau hrep lain ani ero an ngai dama an kolei sa ni se a thian te chuan a thil leina man apek ve pon phal ngai lo an office ani se a thil ti suala piang an boss chuan ngai dam saka a tho puite laka ero a oki adang da izel staff chuan soi chun zomin van tlang jinga po mai tlang thadeu ho chuan milom an hloin na tho tur offer an dong thei bik ema chu hmel che ho tan chuan a fair lovin I chik ngoi tham ani Aiko chu khoi hmuna pokal se hmel that wanga tax za a somni choi chin ngat ani awanga indular turin a hrilta a chunga thusia chuan Aiko po chu a min ve ta ani chuta tang chuan hmel that wanga tax choi chin te chu mi jinga po ngai san an hlo chho tanta a Aiko po chu TV show ate in lanin tax choi phachin ani awanga a hlim tak zia te a soi thin ani an office po chuan Aiko chu alarin ngai sang tu anei bel ta zela restaurant a po midang a in choi hnem thin ma se nui sang chungin bila pethin an manager chuan business meeting poimo tak an nei tumin Aiko chu akova an business partner chuan Aiko hmel midla tak mai an hmu chia chuan engma ngai tua si se loin agreement chu assign nan top mai ani shopping na te po tax za a panga lek choi ho bula chuan inti thei takin za somni a choi bik thu ta chu a soi thina a hlo lut chu tlem tul ma se a hmel that wang ti hria in lomna na hmang ta jok ani a khovel chu hlimna le lomna hlir hian a khata amairo chu Raiko tajima aron lang ve tlat mai Raiko chuan beauty tax za a somni panga zeta lo choya chuan Aiko chu achal delta ani an tho puite chuan Raiko chu zuin celebrity an hmu to ho zong ai po a chiat lo zok zia ha hi pin an shrila Aiko tan chuan thil hriat nuam ani hau lowang le an office a tlangwal ho po chuan Raiko hlir an boi puita ka chuan Aiko chu alang tanal mai chuwang chuan Raiko aya nal le tax choi hnem zok ni ngai chu atumta ani atu ka tang chuan chairle zual tumin jing chhun zan zomin exer ala ta zak maya chumai baka regular taka spa kalin facial man to tak te chu ati tir thin thei top chua a in en kol hnu chuan restaurant a kalin khol chu a in en dik tir le ta tuna chuan a tax choi tur zat po za a somthuma kai sang ta dor mai Raiko aya level sang ani tak wang chuan hlim tak hian azuang deuh zak renga amairo chu a bank statement a hmurwal chuan a hlim le lom na zong chu a bo zota a account a chuan cheng ni chia alawom to adil ruhana tizual turin Raiko in plastic surgery atimek ti thom te ala hrele ngal Raiko chuan akhum le ngei ringin alo hu phuril ru ema amairo chu a beisei lo dan dovin a thian nu hmel chu a hmuta ani Raiko chuan midang aya poisa choi tem zia chu du lovin alo in siam chiat tir dei hi lo nia abul bera chuan a pasal hualin khosak pui hau tak ati tak ema wangin alo tlan bo san deya aril runa chuan surgery mangin a in siam hmel chetaringot mai ani ril ru sheom taka a om lai chuan an boss chuan Aiko chu kovin an company atanga aban thu ala hril le ta deuh dewa an pu chuan thilom dan hril fein hmel tha ho wanga an company in tax an choi extra ve tho thu le an sumdin huna chiat zel lo nan an ni ho ban mai chu kongom chunani thu a hril ta ni reilo te a chuan beauty tax chuan thilom dan a thlak danglam chhota a nula ho chuan hmel thatna a in hmel chiatna makeup an thlang ta jok tlat mai atira tax choi hnem thin ho po khan an sumdin huna chiat tak zel awangin le an hna tholai thlenga an chan ta ka wangin an in siam hmel chetanta ani Aiko chu lungai taka bara a thut lain papakhat hian ron pana tax choi tlem dan a hriat ruk thu aron hrilta ani an ti hma chuan Aiko chuan an family lawyer hnen atangin phone call adonga anuin a thi hma in cheng engemaw zat aro chun thu aron hril hlau mai le amairo chu anu po nu hmel thatak ani ve wangin beauty tax choi double angai pha cheng engzat ma dong chi lovin a claim nan ringot ian makta doi tel a senral angai don ani Aiko chu bara kalin ahma zana mi kha awa mulea chu pa chuan nonomura nia in soin tax pumpel nan in siam chechop turin alo shrila
mit mullem lian takhi aron phor chuak bok Aiko chuan text pumpel chu jail tan theina ania wang chuan a hlau thawng dewa amai ro chu a thian pa chuan mitam takin athuron anga an ti ve mek thu a hrilta ani atuka chuan Aiko chuan mit mul cha tak chuin belin a maia te chuan thuang vuak lem a siam chopa aba sam sei moi tak te chu thupin samlem toy tek tok hi a vuata ani tax office ava thlen chuan staff chu alo phuzoka Aiko chuan anu asu na chin ain en kol that lo thu le nasataka ari bel thu te chu ava phua chopa staff chuan khol hmanga ain dik tua chuan hmel che category a ada ta ni Aiko chu hmel thali sa tanga pai ani ta ka wang chuan anu ro hnu chia po text joy lovin a claim thei to nge yang le tuna chuan a harsatna te chu abota a nga in nonomura chu ava phone le a thian pa chuan in date puya alo som ta ani Aiko chuan alo star ruk ve dewa wang chuan a phur hle mai anin date ni lo thlen chuan uluk takin anin cheya amai ro chu pon lama police in an lo chang reng ti reng a hrelo police te chuan dan bo chhia a text pumpel tuma puin an man ta dai maya a date pa nonomura chu mi bum hmang fin kherek chua nura hmel tha te ro chan tur chu sakthin tu ani thu an shilbok nonomura chuan Aiko chu bumin a ro khom tur chan sak vek atum hi alo nia chuta ko chuan Aiko thiam lo chan tirin kumhni zet jail bangchu turin atita ani a beisei lo tak mai hring nun a ton chhota ka chuan hreom ati em a jail tan puinu ama ang boka chiol ru case nei ve thonen chuan in komin anin chhir zia anin hril ton thin Aiko chuan a hmel thatna te chu an chia loin an nar te chu centimeter khatlaya toite lo ni jok ta se a hlim jok dai tur thu te asoya a thian nu ero chuan lo hnemin hmel thatna le ponlam landan aya chungril thatna jok ngai poimo masato turin a fuita ani Aiko chuan a thian nu thuron chu pomin a chungril nunda poimo masak jok chu azirta a kumhni avei meu chuan jail po a chuasan ve theita pona chuan meichano pang pakathian ice cream a thlau awangin alo trapa Aiko chuan chungril thatna lan tirin a thar le sakle atumta ani dor ngak tu chuan text atana a poisa pek chu aron kirle tamaya scanner chuan dik ve thlap boxi Aiko chu abang bo hle mai anunga mi pano pang panhi te chuan a hmel chiat thu an lo hril molmola chuta mi pano pang te chu nula hmel thatak alani reng thu hrilin ain hnial puita ani amai ro chu thil hriat lo pakhat anei a jail tan hlan khan tlangwal ho chuan text soibel lo nan nula hmel chia hlir an thlangta chu chuan an standard chu thlakin ram chunga nula hmel chia apiang hmel tha angai an lo ni tadai mai ani Aiko chuan ice cream lei chu pek tumin meichano pangpula chuan an kun hnaya chu vele no pang chu atlan chetamaya Aiko chu hmel chia ati emaw wangin ice cream po alak sak du lo aloni video hmuhnawm tak tak hmuh chhun zawm zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te miron thil ve thin don nia